Chuanin hetia a rawn awm chhoh tak chuan kan sawi lawk ang a, a rawn awm chhoh tak ai chuan i harsa kan intih em em a dan beh tum pawh a thei ngang loh inhlawh chawp chunga mittui tla chunga a kal kha. Thirtu mipuite chibai vek ule, hei tun tum kan video ah chuanin General Conference a Saituala video viral chiam mai Niktea thil pek dawn te hi a ropui khawp mai a, hei Zama Chawngthu channel kaltlangin Ahh WhatsApp group te group hnih lai mai an siam a, group one phei chu full vek tawh a, group two na hi a full leh tep tawh a, helaiah hianin group ah hian kei pawh khan awm ve a, thil pek te hi dawng nasa khawp mai a, sum leh pai zawng te pawn hei tunah hian account hmun li ah an vawng mek a, a ropui khawp mai a hei ahh kan admin pakhat Lalhruai zela kawl ni tih hianin hriattirna a rawn chhuah a, kan transaction pin lai mek hi a limit tawh a, account dang rin tlak tur Admin ten kan ngaihtuah leh mek a, khawngaihin lo nghak hram hram ang aw. Tin, Niktea pual sum lut hi fel fai taka audit fel vek tur a ruahman a ni, a rawn ti a, hei a ropui khawp mai a, Niktea hmangaihtu, lainattu an pung zel a, hei bik takin tlai hian kan sawi duh a, Zama Chawngthu a fakawm khawp mai a, a channel hi Lalpan a hmang khawp mai a, hei Niktea pual thil lut pawisa sumfai lut ringawt pawh hi cheng nuai khat sangsarih zali 21 a ni tawh a, darkar 24 hmain hei thil pek lut a tam khawp mai a, tun tumah hianin hei a nia biang biakna an lo ngaithla chhunzawm dawn a ni. Thirtute chibai leh vek ule. Nizan lampangah video ka rawn chhuah tawh nih kha. Hei tun tumah hian. Niktea nutei kan han be pawp thei hlauh mai a, a chanchin kimchang zawk te kan rawn hre thar leh thei a, kan lawm hle a ni. Tlangval Niktea chanchin kimchang tak a nih hnen atanga phone call kan ngaithla dawn ang a, in thinlung leh in rilru hneh ve ngei kan ring a ni. A hma video kan en mai piah lamah an chhungkaw dinhmun leh nihna te pawh kan hre cheng chho zel a. A hma video kan hmuh ai khan min khawih zawkin ka hria a, ngun deuh a ngaihthlak in lo tum dawn nia. Oh hello. Oh hello. Oh pi chhan i tiraw? Oh ni e. Umm hei in tlangval chanchin kan lo hria a, in tlangval hming kha tunge kha? Lalnunzama. Aw, Lalnunzama maw? Umm. Chuan a nutei tawrh i nih kha? Aw, ni e. Lalnunzama tih kha a ni ta hi kan lo hria kan lo hmu a, Saitur Conference ah, UTP General Conference ah khan mi tam tak a vel tap a ni. Umm. Amah hi eng ang mi ze pu nge nih hrim hrim le? Aaa, naupangte atanga mi ze zawi deuh mai. Mi pawi sawi hlau deuh mai hi nia maw chuan tawng tam lo, then rual a kawm pawh a tawng tam lem lo, kawm ve mai mai chi ang hi a nia. Mi nun zawi deuh mai, mi pawi sawi hlau deuh mai hi nia maw. Aw chuan conference ah khan engtia rawn kal ve nge a nih khan sawi hmang khan a kal man te pawh inhlawh chawp ang chi te khan an lo sawi ta ho te kha. Aw ni e, hetah helai branch khanin kal an lo rel lova maw? Khami avang khanin mahni a kal a ngai ta, mahni intum chawpin chuanin a phak ang tawkin kal ve ngei a duh sia. A chhungte pawhin a a kan harsa si a kal lo mai erawh a sang tel chen a ngai ta an tih pawh a duh lo a inhlawh chawp a, mi hnuaia inhlawhna dil a khatiang a a mawni tur leh a kal man tur a kha tuak a rawn kal kha a ni ve maw? Chuanin ih enge amah ah khanin hetia a rawn awm chhoh tak chuan kan sawi lawk ang a, a rawn awm chhoh tak ai chuan ih harsa kan intih em em a dan beh tum pawh a thei ngang loh inhlawh chawp chunga mittui tla chunga a kal kha he Pathian a hnuh chhuahna tur hi a lo niang a tih hi ka rilru a rawn lut a maw ni min pawh khan keimah pawh khan maw chu chu a inhlawh chawp tak meuh meuhin a rawn kal a ih enge kan insawi khawngaihthlak lam ni chu thil pek lam hi kan beisei lo engmah hi Pathian a hmuh kan duh chuvang chuanin tunah pawh hian a silh fen pawhin lo hmu ang mi thuam chawp leh mi ta hawh chawp a rawn kal a nia zep tur a awm lo. Pakhat mah zep chu a pheikhawk thleng a mi chahawh chawp a ni thin a. A chan chu an chhungkaw dinhmun a lo harsa ve a, chu bakah an chhungkua in ih enge Pathian lam an lo kohhran lam an lo hawi loh hi chuan silhfen te hi a lo kan lo ngaihsak lo a mihring reng reng chuan. Chuvang chuanin a khatia a rawn inhmang chho ta kha silhfen lo nei bik lo nen khang koh khawmpui lian han kal meuh tur chuan A kal dawn zan thleng pawh a nute bag ka nei lo rawn ti kha nia. Chutiang vel a dinhmun a rawn kal ve chu nia maw. Chuan inkhua hi Chawngtui tawh. Chawngtui East. E Chawngtui East maw? Umm. Vaphai bul lawk kha tawh. Aw ni e tha siam chuan a hnuai kha. Chuan e rawn comment na ah khan Kohhran chungchang te kha rawn sawi rawn te kha a awm ta maw? Sawi tur a ni em Kohhran chungchang ah khan? Aw Isua Krista Kohhran an ni thin a maw? A sen chuan Amaherawhchu amah te hi kan Kohhranah Presbyterian ah hian a tui ve a, Masi zawh hlim khan a rawn inpe a maw? Chut atang chuan a phak tawk hianin tian KGP thil tih leh Kohhran thil tih a la va hlah bik miah lo va, ih amah chauhin kan bulah hian a la awm hrih tunah chuan maw? In bulah awm maw? Bulah han tila kan Kohhranah. A nu leh a pa leh a naute hi chu ih Isua Krista Kohhranah an la awm. Umm a nu leh a pa te an la dam tha a. Aw dam tha e. Umm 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 a nih chu nih chu. Mi tam tak thinlung a khawih a, mi tam tak a vel a ni. Amah ka tang hian Pathian hian hna a thawk ni hian a hria a, mi mittui hi tla nasa em em mai a ni. Chungah chuan Enge amah hi enge thawh thin hrim hrim? A a rem rem a thawk a i thih hei sawh thing hmun te a siam ve maw? Chuan amah erawh chu nikum hmasa te khan an sawh thing a thawh chhuah chhun kha a tam ve deuh vek a eng vak mah an nei lo a amah hi hnathawk tu ber a ni mai a nia an chhungkaw chawm tu maw a pa hi i a tha lama that lo van hna hi a thawk thei vak lo va maw pa hian. Umm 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 eh a nih chu nih chu. Amah tein phai ramah te a riak thin a maw? Eh chu ni le tun hma hian enge kohhran lampang hi a hawi hrim hrim em tih ang chi nun tui halna ang chi te hi nei a nei ngai em a. Aw kha tak kha ka sawi chak tak chu nia kum a kum tak chu ka sawi ta marawh chu ka ngaihruatna vel chuan kum 14 nga vel a nih chho a nih ka ring a an kohhranah khan kem a lut a nih chu maw tah khanin hei an rawn chhuak a hei phur tharna hei ka ti mai pian tharna tak tak va pawh lo mahse phur tharna mihring chuan kan nei a. Kha thilah khan a thiante kar a tel kha a chak em em a, amarawh chu rem an chhungkaw dinhmun in a zir loh avangin pawh theih loh chin kha a nei nih chu. Tah chuanin a nute awi mi kar a tel hi ka chak em em a mahse kan chin chhung khur ka zu en hian ka tel hi a rem thin si lo a ti. Mi hmuhsit te ka nih te kha a hlau em em a maw. Chuanin mi in an lo hmusit anga an tiang tih hlau reng reng khan then rual a pawl ngam lo. Chuanin Pathian hi chu maw belh a chak ngawih ngawih a, a nute kei chu tel hi ka chak lutuk alawm mahse hi a ti tlat zel a nih chu maw. An inchhung khur dinhmun kha a zu en a, ih rem thei hian a hre lo a nih chu maw. Pathianah hi chuan a tui hal ka va sawi chhuak thiam lo, a tui hal a ni tih hi chu ka hre kum 14 15 vel a nih ka tang tawh khan. A va inhnuk lut ve thin, a va inchiah ve dawn thin mahse silh fen fen tur a lo nei lo nen chuan an dinhmun a zu thlir a tih rem hian a hre thin lo a nih chu maw? A kan nufa hetia rama kan han kal a hna kan han tawh te a sawi keuh keuh thin a. Chuanin mi tawng tam lo ka tih kha a sawi chhuak thiam tam bawk si lo. A nih chu nih chu a a van fel in van khawi thlam rawh ve aw. Tun tuma a conference rawn kal chu hei tur vang Pathian in a kaih chhuah dawn vang a nih dawn hi tih hi ka thinlung ah hian a ri tluk tluk a maw. A nu leh pan harsa an ti em em pawh a loh theih loh a kal ngai ang a a in ngaih tlat na kha maw. Puk chawp leh thawmhnaw chawp in a ni maw a rawn kal. Nichina pawh tia pute pawn a rawn kal a. Engemaw Palami hian min rawn bia nih pawn zep suh u. Thil hi zep chin leh zep chin loh tur thil hi a awm a, sawi awm leh awm lo a awm a. Amaherawhchu kan dinhmun hi maw mi eng ang pawhin zep ral tum mai la min min rawn hmu a, kan dinhmun leh kan nihna zawng zawng hi keini zep thei a ni lo tih hi a pute pawn a ngaihdan a nia maw. Tih ngah nge a coat hawh chawp te kha i sawi loh te min ti nih chu nichinah pawh chuan maw vaphai lam te pawh khan chanchin min lo zawt nual a. Chanchin hetian phone call ni lo whatsapp message pawh kan dawng nasa ih a chanchin min zawt tu neuh neuh hi kan nei nasa maw. Um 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 ni e he Pathian in a awmpui ngei tur a ngai la a tun tum conference chu ah Pathian thlarau thianghlim in min awmpui nasa lutuk hian keipawhin ka hre thin a ni. An program leh engkim mai a kha a nuam em em vek a ni. A hmel a hla nen a hmel an hmuh phei kha chuan patling pumpa pawh i hnuk hi a lo ulh ve a nih chu. Ni e tiraw kei pawh ka tap nasa khawp mai a ni min chu. A zep miah loh chuan mi tam tak a vel a, amah hmang hian Pathianin hna tam tak hi thawk sela ka duh khawp mai a. Ni e sawi ang khan a tap leh a inhru lai han hmuh phei kha chuan eee hei a hla nen khan chhungril hi fan loh mai a ni. Ka pu kan sawi duh lawk chu maw? Englo i tunah pawh hianin comment thenkhatah pawh ka chhiar ve a, a thil pek lo pe duh tawk leh ilo te pawh an awm maithei mahse tuna kan thil kan dinhmun tawhah hian khang kha kan beisei miah lo a. Engmah hi pe mahse i khawngaih takin in tawngtaina ah min hria ula, i a nu leh a pa te a chhungte keimahni thleng pawhin chhung kan chhungkaw tan hian min tawngtai sak rawh u. Chuan amah pawh a hnung tawlh loh nan a lo ngaithlatute pawn min hriat sak ula, a hnung tawlh loh nan khawngaih takin min tawngtai sak ula, chu chu kan duh hmangaihna leh khawngaihna leh tawngtai sakna kan duh. Thil pek leh sum leh pai hi kan i kan duh lo a ni lo, kan vote lo pawh a ni bik lo mahse, Chu ai zawng zawng chuanin Pathian hian a kan intuk luh theih nan kha ka min tawngtai sak ula tih kha ka ngen tak meuh meuh chu a ni. Umm e, in chhungkua pawh in fel hle mai. Umm amah tih hi chhungkaw enkawl tu ania a naute tunah hianin panga an awm ve maw? In chhungkua maw? Aw a naute zawng chuan a nu leh pa nen amah hi hnathawk tu ania. Lehkhan la zir ve bawk sia naute ho khan maw? A thawh chu an ring a ni maw? Aw a thawh chhuah kha an rin ve a ni ber mai. A nu hian engmaw changin a pui thei zauh zauh a nu lah hi chhul lam tha lo a nia. A changin kaih te a paih thin a maw? Eee leh zel chu an chhungkua chu. Nia a kaih a tikhanin hnathawk thei loin an awm a. A pa ni se tha lam lo tha lo nerve lam tha lo maw? Lo ni bawk nen. Eee a tan chuan. A, min hneh leh sual i sawi tlak ah chuan. A chhang chhang leh chiah. Mipa naupangte kum 15, 16 a ni ve tawng a, kumin hian hei sikul an ban tir a tian an unau in an thawk a maw? Chuanin a chhang leh chiah in pawl kua zir ve a. Kumin ah hian pawl kua an zir chho anga ani hian. Chu chu nia amah hi chu an chhungkaw enkawl leh khai dingtu ber ve a ni e. A la naupang viau nan. A nih chu mawle aw leh zelin a ngaihtuahna ti thui hle mai a a tap lai hmel han ngaihtuah phei chuan ngaihtuahna a hming pum te kha min han chhinchhiah zak ula theih tawpin min han tawngtai sak ula a hnung tawlh leh ang tih hi kan hlauh ber a ni. Nia Niktea tih te khan a rawn Aw an thian an thian ho in lo inkoh na nia maw kha kha chu hetah pawh thian bul deuh bik chuan tikhan an ko ve tho a nih chu. Niktea tih chuan maw? Umm. Chuan nangmahni ho in engtin nge koh thin? Mama kan ti. Keimahni chhungkua hrim hrim hi chuan mama kan ti vek ta, helai khawtlang pawh hian an tia mar chu anmahni i thian bik teh kha maw? Leh Aizawla Aizawlah khan inhlawhin kum hnih nge kum khat nge mawni kha a rawn awm ve zawk a, mi hnuaiah khan a phone awt lutuk khan phone a rawn tuak a, tah chuanin khati khan an lo inko thin. An thian ho kha maw? A nih chu nih chu e, khai a lawmawm hle mai. Tikhan thil awmzia kan hre chiang leh zel ta a, hun tha tak mai min pek an lawm khawp mai a, a tawp nan a han sawi duh. Ama chungchangah leh a lo ngaithlatu ten hre tura i duh te kha tawp nan min han sawi chhuah leh lawk thei em? Aw le, umm, a eng pawh ni se ni china ka sawi tawh ang khan Pathian awmpuina kan duh a, min tawngtai pui ang a, a lo ngaithlatu te pawn theih tawp chhuahin min lo tawngtai pui ang a, amah hi a mi harsa ve tak chu ni mahsela Pathian a inhman hi a duh em em a, tian Presbyterian a rawn awm chin hian theih tawp chhuahin hnung tawlh lo hianin an zui ve a, a phak tawk hianin chutah chuanin kohhran a tlansan lo a theih tawp a, a belh zel theih nan min tawngtai pui la tih kha ka sawi duh a ni. Chuan amah atang phei te hianin mi tam takin hlawkna te Pathian Thlarau Thianghlim lo hmuh ve theih nan te pawn kan lo tawngtai pui ve anga mi te pawh maw keini pawh kan lawm lutuk ania. E hun tak tak mai min siam sak a, a lawmawm lutuk e aw.